tuna kan mulai mek hi chan mariwes eden thar nei lampang ani a vaivakon atanga eden thar pannakong central road anti motor atan tlang theino na chan kan thirau don ani tun gum chu kumdang ang lau takin mizoramin ruah tui adong na sa em meya chumi awang chuan mun sang sanga leimin hmuh tur a awma keini veng chhunga po chu ruah tui chuan lei ti hnipin kan hmu ang khian veng chhunga leimin a ron thlen ta ani then khate soidan chuan a chhak lama khian lei hnip ala awm awangin kawngpuia lei hi pei ani chuan a chhak lama tang khian lei tawlh thei ala awm ni in an soya chumi ani awang chuan khua a tui hul hun an nga ka chutiang ani awang chuan kawngpuia lei hi an la pei mai thei lawani ti in min hrila ani ngei po karinga chutiang ani wang chuan he kawng hi tun thlengin ala tlang thei hri lo ani